Black Clover Part 1 Naupang pahnih Asta le Yuno te chu Clover Kingdomah khopakhat hei sa lamchia an ni a father pakhatin a enkolta ani magic ropui tak nena Yuno a than len chho lain Asta ve thung chuan pakhat ma anei velo thung magic anei velo awangin nui so po a hlo fo renga tlai khat chu Asta an sister Lily chu in nei puya asoma lim taka ala siam thei tur thu te a hril ma se thiam tak mai sister Lily chuan halo hnol Yuno ero chuan sister Lily chu nan ala ni dona wangin in nei thei an ni lo ti a hria Asta po a hril ve nge biak ina naupang dang hom ve te chuan Yuno le a magic chu an ngai sang ema Asta thung chu an hne so ve thei hle Asta chu har tak le chim tak ania Yuno ero mi zoi oi tak ani am pahnih hian an tet lai atanga in kom ngai po chen thei lo tur hia la ngai ni ma se Yuno chu ami zia awangin in na sang a ang hial magic anei velo awanga an hmu sit thin na chu Asta chuan adu lo hle a taksa theina tipung turin ramngo a traininga a in ring tok hle Wizard King la om tur ani thei ngei po a in ring Mars thla ani a mi zong chu Grimoire tawara an Grimoire dong turin an kala kumsom panga na hmang mek ten an dong don ani Asta po base na nen akal ve a Grimoire chu thlok kangin anei tu tur atlanga an dong ta sap mai chulai hmuna omte rilula peng turin Yuno chuan fairwood floor leaf clover adong ta bika Wizard King Masaber Grimmer lo don to kha ane Asta chuan adong vele tatlat lo an nui so le ta makti le thin rim takin a aina sa a train atum zual ta sau zoka ala khum vek thei ain ring tlat bok corridor alo langa Yuno le mi pahnih an lo machon chung mi te chu ceremony nei na a tel ve tho an ni a Yuno a agreemer dona wanga thikin sop rep tum an ni fair magic mang chuan Yuno an bei ngal ma se Yuno an agreemer po keulowin win magic mangin alo nuai re saka mak an ti hle mi pakhat lo lang thutin Yuno le a machon tu te chu chenin a phur beta chu pa chu ref chi ni in chain magician ani Yuno Grimmer chu hral turatan a chu sak a three po chu to taka a hral thei ain ringa chu sak atum lai chuan Asta lo langin a training atakin a mang chuak ta ma se magic thiam tak a machon miaw awangin bangden nan alo manga ref chi an Asta dara to in a musit hle ani ang magic pianpui velo chu magic man na khawvela chuan tangkai na pakhat ma anei lo atia Asta po chuan apom man hle ma se Yuno lo tong ve im alo fui phura Asta po alo har le ta adara ref chi ke chu la thla in ala tok hleinem lo ngak ro ti in a bo ve ta a boruaka black grimmer alo langa five leaf clover ni in clover na pathum chuan rinna beiseina mangaina a entira ahna palina chuan van neina a entir bok ahna pangana chuan demon a ken tel thung grimmer tang chuan ngul hnam lo chuakin Asta bula alawin vit phuna kumsom kalta a khan tirle talokila Asta chu amizia adang lam lawa Yuno ero naupang tur zuaw takle trabel tak ane Wizard King ni chu antum ve a sister Lily thon tu hril atanga hria anne Asta chu a phur fal thei hle a Wizard King ani chuan ti du le ti tur anga hle nima sela amizia awang chuan ngainat le rin a hlo lo tlai khat chu an ko then oma le khathon pek tur a oma Yuno zok chu petura thlan ani lekha a pek na a chuan zungol vei pakhat hian da kham tura Yuno thi chu alak saka ma se Yuno chu trap ringotin engma atingam lo Asta lo lang thutin chu pa chu alo bei ta nga la ne lo ma se a bei don du miaw lo awangin chu pa ti ngai na hlo chuan thi chu peletin akal san ta hloma
angaya khan kir le ta ila ref chi chu a hlau thong hle a Asta chuan magic nei lo po in wizard king alani ang ti in ngun nam mang chuan ref chi chu atuk zalta a Yuno bula agrimer chu tilang velin alom ve hle a an tet laya an thu loin tiam to te chu an re chuaka fasha emo eng ang mi emo po ni se wizard king an lani don ti in tlai ni tasuara chuan anin tiam dun le ta a kumsang tam tak kalta a khan kirle lok ila demon turu tak mai hian khawvel chu ti chia in a hne man tre pa ma se magic thiam tak pakhat lo langin khawvel chan himin demon chu a hne a wizard king masaber tia soi anita a chu ven him na chu in chom chho zelin magic night in tel khom pakwaten chu thil chu an huai hot ta zela wizard king emo magic night emo a tel ve chu an thil tumber ani chhota ref chi an hne hnuwa magic night exama tel ve turin yuno le asta te po anin bo sei na sa ve nga hle a Asta training na naupang pakhat chu lokalin wizard king lani chu adu ber le atum ber ani thu te asoya ma se fasha anni awang chuan anni thai arin lo thu asoi tel bok Asta ero chuan beidong lova itum phot chuan ini theyang ti in ama a lunglian tak chu asat phel ta phoka exam tura an kalma zana chuan in thana hun toy han mangloma an kaldon ni halo her chuakta naupang pakhat nas chuan engtik emonia kalola tel ve ang ti in atha ve ta hloma sister lily ero an chung ko zinga mi an kal rang tur chu amit tui alo sur ve zung zunga Clover Kingdom pan chuan an unawin an kalta thau thawa buaina tok ve ma se anin ring tok na le an theina awang chuan an paltlang ta zela ni tam tak an thang nuwa exam na an nei na tur mun chu an thlengta khati zong kha part 1 chu ni se part 2 in lo chun zong wat kan tum donia